câu chuyện hậu rong rong kan lalpai su Krista hingin chibai kabuk cheuwa ei sipui leng wangin kan engkim ma khailak ani vermaya Christian te hun pui Christmas pathian mishinga alo chan hriat rengna le lom na kut kan mandan po adanglam zota a mai ro chu kan biak pathian ero adanglam velauti isethar non leang u zanina po hian kausan committee ten mun sang sanga tangin pathian kan fakle choi moi ho theinan ro man na thata kan siam le he hun hi thinlung le ti tak zeta kan man theinan kausan ho te kan in so mani pathian chibai bu kang u o local ula chibai bukin ikunang u khai lalpa min siam tu ma a iching thi yang u ani chu kan pathian ani ke ni hi aran tat na munami le akuta beram ho te kan ni si pathian thu mun dangami longai thaliang u Joseph nang Davida fapa inupui hual mari chu nei hlau su anau pai chu tharau thiang hlim lakami ani asin fapa shinganga minga iswa isa ang ani chuan ami te anthil ti swal laka athan dam don si lalpan atu thiang hlim kan chiate malmin som sakro se tong tryang u lalpa kan pathian ro puyang kim ti thei imi te ima kunin chibai kan buk che he Christmas kan man mai turai hian hongai takin chung tin te nangin min tlo non le la heng kausan hun ruat tele kan thil ti kong sang mang hian iro puizia le mitin ta na ipian thu hi min hriat na thartir le ang che kan hun man tur te mangin kan za tharau lama malsom na kan chan thei na turin le i tharawa min hip turin kan lalpa iso Krista mangin inena kan di le amen câu chuyện giặc tu kan so manga câu chuyện hậu te ta na hriat tur poimo te i lo ngai thlang u ole he zanina thong tak main kan program te kan tran thea lo om tak zetani zanin kan khom hi kan han hriat ang hian branch KTP lamin min ka hruaya kan in khom in Hruaitu hi tlangwa Dr. Lalrosanga Delhi branch KTP secretary ani program dang te khachu kan Hruaitu in tikhan miron hruai zui zelanga ti chuan naktuk Christmas ni ya hian kan an puan tong khan YouTube lama tangin inkhom kai hruai ani anga dar thuma kan inkhom a hen Christmas inkhom lai hian nau piang chibai nau sen chibai buk na tholom te ko san puiten mani chung kwa thewa mani in thewa kan inkhom na atang theu atang khanin nau sen chibai buk na kha tholom la khom turania kha bial Hruaitu te khan chung ko sang kan bial chung ko sang atanga la khom kha kan mo phorna ni ti khalo sheila heng nau piang chibai buk na nau sen chibai buk na kan la khom te hi to chung suma lu tanga ti chuan hei ko san chuanin Christmas chibai buk na ti in damlo delia mek te zoram lama tanga delia ronin damlo ronin en kolachamte tin hetilai deli khotwal ti maila delia omlo umreidu to damlo te so tiang chuan Christmas chibai buk na ape boka tiang chuan he kan nau sen chibai buk na kan pe ka tante to chung suma tang te poin tiang chuan Christmas chibai buk kha kan pe ani kha ko ran pui te poin lo sheila then kha chu pek don nia la pek zel tur te po anoma kha naktu Christmas in khoma khan kan lo shedon nia nau sen chibai buk na tholom kha in khom lai khan la khom hun te kharon siam ani dona tiang chuan mani chung ko thaba tholom kan lo khom don nia tin pathian ni le di somni pasari hi don tha kan pathian ni nung ber ani don ta tholom ipte la khom a chher thin ani kha khami kha ko san puite poin lo shele ta ila tin ni som thum pakhat kum lui thla zana hian ko san online kan in khom hi nei turan dona azandar saria tran turani kha lo shele ila ani som thum pakhat zana azandar saria media kaltang ko san te kan in khom anga tin ni khat
Tharnia Pohian Media Lalthlengliani Inkhawm le Donani Khan te khalo sheila kan program Kim Chang chu ti khan kan lapuang cho zelanga hun te kan siam rem the nan hun te kan lo chin chia don ya kan te kha kan puan the the nia Nga chuanin zai ho na hun kan nei lenga Christian habu number za som hi pakhat na suliam nu kan ngai lai thar le shin ti kha kan sa hawanga kan in khom na kan hla Hruaitu te ti lo kha chuanin kan microphone kha lo off fek anga za som hi panga nai lo sang kha za som ni pakhat suliam nu kan nun ngai lai tho le chi rem lal pian kun chang tha matianga kan ti signi moi le san bong rot yang lem ngai lai thi sar ku re ngan mo o tir se lila Bethlehem tam kui ranin toma chandam tu piachu anam diten long loma sela lopa kampin lunga lalberang che lenzong lai kampin long kim ta tambo wal du ta ta sung wal pui te song ta nai ma illa ko le te on silo em lal pian chuan in lai ne mo o kir se lila Bethlehem tam kui ran in to ma chandam tu pian chu anam biten om no ma sela lal pa kan tin lunga lal berang che in long lai parang pulwi le hunte ek tin pang mo ka ale rual me in lai dam ten pang la de lo lim min lom la lo yang tu o tir se la Bethlehem ta kui ranin to ma chandam tu pia chu anam biten lo ma sela lal pa kan tin lunga lal berang che ini ko lo ma sai na irenta umatin na len po se lo ti Bethlehem ma na lo yang Emmanuela sipay bugim ikalang tu o kisela Bethlehem tam kui ranin to ma chandam tu piachu anam biten long lo ma sela lal pa kan tin lunga lal berang che tuna chuan kan in khom na Tantu rin nula f Lalthlengliani ilo somang u Kan Inkhawm na kan chen ngan pathian thu thiang lim mi lo ngai thlang u luka bung ni chang ria ta changa chang som paruk thlengin tin chumiram ve ka chuan beram veng tu te an oma zana an beram ho an venga phula an ria chila tin
lalpa van tir ko pakhat an kianga alo dinga lalpa ro puina in an vel chu a run sun enga tichuan an hlau ta em a tin van tir ko chuan an hnen na hlau su ulang ngai ro u mitin ta tur chan chin tha lom em ka run thlen che u ani vuina hian in tan davida khua a chandam tu a piang ta lal krista chu tin hei hi in tan chin chia na tur ani no sen no sen puana tuam ran chu pek na thlenga mu in mu ang ati a tin thok le khata van tir ko hnena chuan vana mi ho mi puyan lo ta chiama pathian an faka chungnung bera pathian ro pui takin ro se leichunga alom em mihring te hnena rem thu leng ro se an ti a tin heti hi ani a van tir ko te chuan vana an kal san vele beram veng thu te chuan tuna Bethlehem khawthlengin Galila lalpa thu mihrilh lo thleng chu inang u an ti a tichuan an kal thuai a Mary nen Josepha nen ran chu pek ni thlenga no sen mu nen chuan an hmu a ti thleng hi ni sela kan Bible chang chiar te alpan mal min som sak ro se ilo chung jayang u Olpa nangin minom pui min venga keni Delhi Presbyterian ko shante zan ina urlok san mangle thea min siama wangin inena lom thu kan nun soya lalpa man se he chumdang ang lo tak mai in kuma chuan ibiak in hong thelo hong chunga ipian chamte lom thelowin kan oma irem ruat na ang zelin kan chunga thleng ni in kan hria a lalpa engkim mi kutha kan ron in ngata kumlia te chuan biakin hong e ya nangma pian cham kan lom the nan kan ron dil boke caution pui te nangin min vengin min om puila to swal to the na laka te le shipui leng laka te nangin min veng ang che chung chu kan lalpa swam mingin lum tu soi chungin kan ron dile amen zan in Christmas URLAWK kan man meka hian lal pian champha lo thleng tur kan lo hmuana le no sen chi pai kan buk nan Kohhran chung ko atangin fakna hla moi tak tak kan ngai thla ho dona kan Kohhran hi kan van nei hle a tun lai thiam na te kan hmang thiam zela tuna hian no pang Sunday school lama tangin malzai kan ngai thla anga ahma sa zoka hian Rosangpuia Hnamte primary department kan so manga puia zai zo hianin Bible chang ka chiaranga chumi zo a chuanin ko non ngai lawin Jonathan H Lalrinzuala inter department te kan som chun zom don nia tuna ilo somang u Lele
Alom om hle mai pathian thu thiang lim lo ngai thlang u mi ka bung nga chang hi nima sela nang Bethlehem Ephatha Juda rama sang tam tak zinga tela te hle ma la nang ma la ka tang hian Israel ho rorel tu tur chu katan alo chuak anga alo chuana chu ma sanga ta chatuana tangin ani pathian ni thu thiang lim kan chia te mal mi som chak ro se tuna sai turin Asst Lalrinzuala interdepartment Lalsangkima nang u Everybody likes to take a holiday. Everybody likes to take a rest. Spending time together with the family. Sharing lots of love and happiness. Ring those bells like the Christmas tree. Jesus is the King, both you and me. Come on, ring those bells, everybody sing. Jesus will remember it's your birthday. Celebrations come because of something new. Celebrations we love to recall. Mary had a baby boy in Bethlehem. Greatest celebrations of them all. Come on, ring those bells like the Christmas tree. Jesus is the King, born for you and me. Come on, ring those bells, everybody sing. Jesus will remember it's your birthday. alom om hle mai alim oma an thiam boka azir tir tu nu le pa te han fakom hle mai no pang Sunday school chunga lom tu kan soye ole tuna chuan thucha kan ngai thla anga zan in ata na kan thucha ngai thlak tur masa jok tlangwal simal Malsawmkima KGP branch assistant secretary somang u Katong in thei vek tura ka ngaya zanina Christmas URLAWK Inkhawm Kohhran hoten Zoom kaltlangin kan Hmeichhia kan cover boruak awangin kan Hnamte bera Kohhran hote biak bu ka Inkhawm ho theilo ma ila Lallisua lo pian chanchin Bible kan mu atang hian ami malangte chungkwa angte a min Pawl tu thil tam takawma zanina po hianin chung zingami then khat mang chuanin pathian Thuchah toy kan ngai thla anga a thupuia tan hianin nosen isua muak tu te ti karon bu ve top maya nosen isua apian don ve lai le alo pian chia avela mi chi sang sang te chet vel dan Bible kan mu te le chunga tanga ring tu te na kan en ton tur le tur lo te theiang poken ron puan chho ve ka tum don ni Bible chang hi toite te in mun ni mi ron chiar ka du a kan tran tu le kan Hruaitu te kha nen khanin kanin belok lawa ma ro chu pathian thara mun khatin min Pawl anianga ka chiar du tak ve ve kha ka chiar du te zinga mi kha an ron chiar ve ve a en poni sela amasa in lukabung khatchang som thum pariat thu hi ilongai thla ila lukabung khatchang som thum pariat tin marin ngai te lalpa boy nu kani ithu ang zelin kachunga thlengro se ati a tin luka ziak vek bung ni chang som panga le som puruk leka
kan Tantu kan ron chiar to nangin chiar nan le ka dua bulu kabung ni chang som panga le som paruk tin heti hi ani a van tir ko te chuan vana an kalsan vele beram veng tu te chuan tuna Bethlehem khotlengin kalila lalpan thu min shil lo thleng chu ienang u anti a lalpan thu kan chiate kan zatan man som ro se amen pathian ma kunin trong trying u lalpa kan pathian du tak kan pa vanami nangin zan ina te URLAWK zan Inkhawma Kohhran hote Zoom manga nang ma Pawl na hun thamin pe ka wangin lom thu kan shil che a lalpa I Thuchah te kan ngai thladon ani a lalpa henga te hianin a soitu ina tling lo taka kan soite lalpa nangin malmin som sakla alo ngai thlatu te ta na cho tha alo ni nge thena turin I tharau thianglim ompui na le kaihruai na Lallisua Krista mingin kanon dile amen Lallisua Krista chu kan tan Lalchandam na kong min hon saka kan sual tlan na anun ron hlan turin khovela alo pianga chu alo pian champha chu nak tuk maya lom turin keini bok konin bot sai kani Bible kan en chuanin now sen isua alo pian bor vela hianin mi chi sang sang chevel kan hmu a chungte chu kan zir ho anga then khat na hianin thu oi na atanga piang chuak no sen isua tin karon da heta hianin marile Josepha chanchin te kan thlir bing deuh hlekanga chanchin tha lukazi kan chia chuanin nula thiang hlim mari chu van tir ko Gabriela chuanin ron bia in tharau thiang hlim thil ti theina khovel chandam tu turisua apai tu thu aron shila mari chuanin a hra thiam lovin amang ang lekleka ma se van tir ko chuan pathian thu chuak ani zia le tharau thiang hlimin a hlia khu tur thu a han sei chuanin mari chuan zona engma zo bel lovin engma po a sei boy lovin I thu ang zeling ka chunga thleng ro se atinghal chat thei ani juda dana chuanin mi pa le Hmeichhia anin hual to hnu a midangan mutpui chuanin uire anga ngai anni a lunga den hlum tur anni nima sela mari chuanin a pathian thu chuak chu huaisen takin a ringama a oi top mai ani mual pho le den hlum hial tok theidin hmuna ading na a lalpa van tir ko thu soi chu atul ang zela thlen tir turin a amen thlap thei ani mari in ngai tlom na le athu oi na te pathian arin ngam na le lalpa awanga mual pho te thi hial te a huam na hi ring tu ten kan enton apoi mo hle ome pathian tu chuak chu thoi takin apoma ator ngam na in ator ngam na hianin pathian mai ba ka ama nge po choi moi ta ani mari hi afa te tan tak po nu enton tlak tak ani nge yang tin Josepha chungchang Josepha chanchin longai thale bokila chanchin tham thai zia kan en chuanin mari ang tho hianin Josepha chu van tir ko in ron bia a anupui hual mari chu anin Pawl ma in tharau thiang hlimin a rai tir thu an hria ani Josepha hi mari arai chungchanga hianin anuna enton tlak le fakom tak taka oma keini ang boka mihring ve tho ani a Josepha hi a hminga tlangwal na khat nupui hual lai nei in nei mai maba kan ni to a chu anupui hual chu ama fa nimi alowa alo rai tak si a chuanin mihring zona tanga ngai to chuanin thik na te thingrim na te a khat mai om takania chumi awanga ti mol pho chia mai le den hlum tir mai du na ri lu te po pu ve mai om takania nima sela van tir ko in ron biak ma reng poin mari chu ti mol pho adu lova aru ka ban san mai tum zo kani zoda te hi anin nei dana hianin chhong thum a oma an dia Josepha le mari hi a chhong ni na a in hual na huna hianin om me kania he chhong ni na in hual na hi andana chuanin in nei tluk khial an ni to an tia in then po du se in mak chau lo chuanin in then thei to lawa nupa ang tak me o chiar ni ton ti ni marin isu apai wanga achunga lung ni lo na anei lo mai ni lovin mari ti mo pro adu lo na hianin Josepha hi mi fel le rin lu tluang tak pathian shachiang tak mi ani ti hi lang chiang le in ka hria
van tir kau chuan in Josepha chu aron beta anu pui hualin naw apai chu mihring te an thil ti sual lakata chandam tu tur ani thule ama chu nei hlau lo turin aron shila ti chuanin ani po chuanin engma soibua lovin Josepha chuanin pathian thu chu ani ang le a hriat ang zomin mari chu nei ta no sen isua pian na atan le anun na alo him na atan thei top tak me o chhuat ta ani mari le Josepha chan chi atang hianin lali suwa chu thu oina atang ron piang chuak thu oina in a hrin na ni zia kan hmu a ama ngai po van na apa thu oya khovela local ani ang khanin ti salama anu le pa te ngai po hianin pathian thu oina in no sen isua chu an lo hring ta ani thu oina nun hi mimal le a hu ho ang po in dam na le nun na ani ti alang chiang hle a Christmas a hmun leili ber changtu isua le adu le pa te hianin thu oina chu atakin an nun puya thu oina in bul an tran ati thei ani a then hina chuanin chibai buk dan dik berampu le mifing te ti in karon da a berampu te hena hianin van dir ko in larin lali suwa pian thu aron thena rampu te chuanin an beram an ven lai te chu kalsanin naw piang chibai buk turin an kal ta thuai ti kan hmua an beram te sa ina alo se emo mi nan ru bo te ngai tu chang lovin na sen chibai buk turin an kal ngala an fak om hle ani ke ni po in engkim huama naw piang isua chibai kan buk poimo hle ome tin kho chak mi fing te na chibai an buk thu kan hu boka mi fing te hi khoi rama mi nge an ni ti te engza chia nge an ni ti te le Israel te pathian beve tu hi an ni an ti hi Bible hian in chiang tak hian in ziak lo ma sela juda te la lo piang chin chia na ar si chu kho chak lama an hu vele ama chibai buk tur an local thu kan hua no sen isua chu bokhupa chibai bukin an ro boma mi thil phek thaber per te an pe ani ke ni chuan in he now sen piang hi a hringa hranin chibai kan buk ve thei to ker lawa nima sela he Christmas huna hianin now sen piang chu kan nun hianin bokhupin chibai buk ve em kan ro bom ata thil tha nge kan pe ka kan ui vak lo le asir vela a chuang bang deuh ho kan pe zawk he Christmas huna hianin in en fia thar thawang u berampu te le mifing te hi lali suwa lo piang hriat tir masak bek te zinga an tel le Bible po ina zia lan ngei zinga an tel hianin ngai tu atur min pe in zirlai poimo tak tang min zir ti telin ka hria berampu te le mifing te hi berampu te le mifing te hi khotlanga an din hun inang lo tak mai an ni mai ni lovin a in letling thok an ni a berampu te hi mitnuai hnung le mitlom mi ngai nep le mi enge mi bol hlo ang hialangai sa khoser le sang po ti ve thei lo an ni a mifing te ro khotlanga mi tha an ni a mi ro pui te lalte nena soizom thin an ni a lukabung ni a chuanin van tir kawin mitin ta tu chan chin tha aron thlen thu kan hmu a heng mi chi ni te hi lalthar pian thu hriat tir masak le naw piang lo masa tu te an ni tlat mai hianin dali suwa chan chin tha hi khovel mitin ta tur ani zia ron tilang jiang le in ka hria mi tha le mi chia million le mi te zuda le zentel nam tin chi tin ta tur ani zia min zir ti chhuak bokin ka hria a then thum na chuanin chibai buk na rap thlak lal heroda ti in karon da a lal heroda ina hisua piang alo don sondan hi adang em a rap thlak le ani heroda hianin lal dang ama aya lal an om tur chu ngai theilowa thik na le thin una khatin chu lal lo om tu ni nge a hria chu ti chimi atum ta a dil chu takin isua pian hun lai omang vel chu mi fing te hnena chuanin alon zrota mi fing te chuanin isua omna hrilova kongdanga an hon ta ka wangin Bethlehem khopuma mi panno pang kum hnia chin hnuai lam zong chu heroda chuanin a that ta chiam mai ani a thil ti hi
arab thlak emema ati du na thinlung po hi arab thlak emem bok ani kan thinlung le kan tharau chunga lalna hmun hi thil tam tak hianin an in chu thina thil thalo le bolhlo tak tak te suang tua na le ngai tua na sual tak tak te dam chung kho sak ngai tua na lung kham na chan hianin kan thinlunga hianin lalna hmun chan an tum thina reng hianin kan thinlunga le li suwa alo pia alal na hnol an tum thina voi tam tak nau se isua chu kan thinlunga tha chimi an tum thina ni isua chau hi na lal se ama chau chu kan da poimo masak ber tu ani lal heroda hianin lal isua hi a hai chiang hle a zudalal ma sanga ta lo om to te angal dang ve mai lo pianga khana ngai ni perin langa chu chu adu lo wangin tha hian tumani anau sen tha tum ni na dik tak hi a lo le a adu am na le aril ruput mang diklo tak chuanin isua chu ani na takpo sha chiang masalowa ti hlum du na apea masela chu no sen lo piang chu zudan ham lal sakli ang mai kha lo ni si lowa leile vana lal ber engkim siam tu mangai wanga amishing siam te tlannan anun ron hlan tu tur an nga mesia chu ani zia zon chu ama sakna chang chu hria selang chuanin isua nunna chunga kutlekhi angam bi kerlo mai thayani keini ngei po hianin isua thu nei na te alal zia le thil ti theije te hi sha chiangin emo hria chian tumin tran la na sale zoli lang chuanin kan nunna lal beratan hianin kan nol fo ngam lo nge yang isua lal zia le ro pui zia kan hria chian lo thina wang hianin kan nunna alal ber na hi kan nol fo mai zo kem ni chu ti thei tak ani tichuanin isua nausen isua chibai buk tu te hi chini anom thu kan lo zir ta ama sa te chu kan soita kan khanin mi fing tele berampu te anni a apakhat zo kale chu lal heroda atni zan ina hianin isua chibai buk tu te eng zo khinge ke hi kaloni a eng tianga Christmas chu muaka eng tiang nge naw lo piang tu chu chibai ka buk veang ti hi kan in ngai tu kha kan ti non le chungin kan tilon ne ma in kan thucha apani na kha kan ngai thale photanga i tangwal Lalsangkima kan somnga chumi chaw chuanin tuna tangwal Malsawmchhunga zai kha ti non le kan tum don nia Kohhran hote mi hriat thiam na kan nge ne tuna tangwal Lalsangkima lo somang u ole ka trong chu thi tel kan ngai ti po ma sai pathian thui langai thlamu chadin thra zo han ziak bung thum chang som panga atanga chang som pasari chang som ro le som pasari zo le chiaram pathian in khovel hmangai em a chu te chona papawal nei chunna pe a ama chu tu po aringa piang an bora lova chatuana nun nan nei zok nan khovel thiam lo chantir turin pathian in afa khovel la atir lo khovel ama awanga andam thena turin atir ani zoke la kan mi som sabro se Bible chang nang ke pon tirik ka duam mai ro chu ama kan tirik to ani to nuala atu lo win kanan le zel to ra ko ngai la zalina ko no te du sakna changin atu soina tu sa soina hun te kan han chang ve dor nia kupuron khop maya Christmas program ale mal Kohhran Inkhawm ke ni te lulina tuan soite po ka jam khop maya mai thak dan te melo thiam saka rim trong rana te pon lo nei tu te point kan soma sa du chuwa tuan soi dong ta ka zo ril ruwa thu chang chang la ve a han phua khom dan tu tang rom khom dan tu te ka shelo khop maya ama silam lo du te po kan hol mai theya chunga te po chuan min lo mai thak sak thiam tu khan kan som le du chewa pathian thu ka han ngai thak kan han chiarik tak atang khan kan hong thiam mai nga pathian hmangai na ti ka ril ruwa tu chung chuan lang tat maya pathian hmangai na chung chang hi han ti ri ve ka duwa hmangai na ti te po han soi fia te po han tum ve ila ti mai ila soi fia na tam taka oma hmangai na hi soi fia thei ani lo atona ton fia chi ni ti te po an om boka eng ber nge
soi phía na hi kan soi phía tu em bir na soi phía hi kan pom tlang lo thei khóc hi ni a chuwang chuan tu na ton phía chi ti hi adik po dik mai thei ani chuwang chuan pe po ka tong phía to e ti duwa chu pathian hmangai na pathian hmangai na hi tong ton cái chuyện là vàng in tông tu tan cho nó sẽ em mai ra chú tông hành thì mà ila soi phiệt rồi chú can thiam lại chuang mi alo chuang chuan Billy Graham phát hiện soi đồ đâu quý tăng mai na sử phiệt đang nhận tỷ lệ cái đua anh đi chuan chuyện chuyện na thiam tắc mà mi in mà mi in hata mi đang chặt na adu zok na hi ani atia chu lal isu khiana chiang khop main ka sia mani in khatin amata na hlok na le thatna hanro pui chuan bel na tur pom chuang reng si lawin ke ni mi solte tan aron pek na ringot mai hi he mangai na tluka mangai na tak le ril hi om theidor man le ka tia chuwang chuan he pathian mangai na hi kan siat fia tuma kan ton fiat tum hi apoi mo em ka sia ka ngai tu ngun po le hian amak hi ka tia ka be dong rung thin zo ka chan chu ke mai po hi ka lo ni chuang lawa ka phua tu hei pathian hmai na ha chi sang te Christian habua te le hi zai thiam tak tak nan sak te nan ngai tha ani po hian angai na hian shebik lawa mak tia tok hian kan top tlang le zel hi chu alo ni ver maya chuwang chuan he hmangai na hi eng tiang chiang nge mo lo ni le ti te po hi han chu thau non ta ila nikum Christmas program te ka han soi dei dua nuam nuam em Kohhran Haute kan him tlanga pathian faka zai khom te khan nuam em ani kha khang mi hun lai khan la pakhat hian mi pon sa ve em pilaram wani hla lalhmoi bitei ti khana sa lar tak mai ve kha le van siam tu ti la khania khami apo khan pathian hmangai na ro puzia kha apha tunu khan ron kuang chuak mol khania achang thumna kha han ti ka duwa van ro puina thalhel hlei thei lo hian kan tan cross le ran thleng iron thlang hi kapuang chuak zo lo I hmangai na hi hmangai namak tak chu alo ni e ti khan ani po khan alo soi ve tuk mai ni hmangai namak tak chu lo ni e van ro puina thalhel hlei thei lo rin meya ama lal iswa an kha kan tan cross le ran thleng ron thlang mai hi amak ti mai lo hi chu han soi fia dan ke po ka chuang lo wa tiang cha chuan Christian habu number zani somhi pathum na khan atuan na pangla khan lalpan min hmangai na chu van rang ka chak ram kal sanin solfa te min zong turin atwa lalpa isuan ti khan la kha pho alo ni boka khatiam khat chu tiam che chuan lalpa min hmangai na hi aro pu em wana lal tak le lal ber mi om si khan inga tinge mani ke ni miron ke ni min tan ron pe ya ke ni tan ron tuar tur ma ta ron piang mai hi china ka soi tu am khan ka ngai tu na sat po le hian ka be dong rum thin ani ka tia chuan atan hlok na om mi bok chuang si lo ani wang hian mangai na dik tak chu ali so mangai na nge hi alo ni ti hi chiang em ka sia Christmas na lar tak pakhata ngalal ber le sai of novel tu eng ti om thei nge mi singa mangai mak em ve ati ani chuwang chuan he mangai na mak tak mai hi mangai na dik tak alo ni ka ti ta ni ke point chuwang chuan han soi fia chuang ni na kan hrilawa atong tu pianga fia mai ni ti kha han soi ve duwa chuwang chuan chu mangai na chu kan hu chhuat thu thel turin he Christmas a po hian Lalrinzuala kan Hmeichhia kha kan han cha ve duwa ni chu ti fako hmangai tu chu ingtin nge kan rul riang ti hi han mei tu ho le ila he ti hian chana kan han siam duwa chu I buai puyang u ti hi ni kum tim hian thu pui te kan han in siam ve thina kumin kum sang ni som ni hi isu a buai pui kum ti te kan han in pe ve ya a buai pui zo lo ber le thil dang buai pui ma ber te po chu kan ta hian zok ome
lali heti khopa min mangai lo na chan tur kan dun na sat te reng len hian min la mangai tlat mai hi boipui hi aphu ve ngoi oi hin ka hrela li suwa hian ka mangai che isu te kan han ti te kan han zai ve thin boka mangai ni te point kan han in chal thina kan mangai ni chuan la li suwa hi kan boipui ngei tur ani thalai te pawh kan nuala tin nu le pa te tan pawh ani a di thei tho ngai nu la le tlangwal nu pai mangai na nen te pon han te khinila kan mangai te hi chu kan boipui em thina ni ya ai thalai te a phe chuan good morning atanga tui do wi mu dom ya han ti thleng mai hian kan in boipui ni leng zak mai hi ni ya kan ril ru an lu a tiang che chuan kan mangai chuan kan ril ru an lu a chu tiang che chuan ali suwa po hian min mangai kan an ril ru hi kan lu em nei ti a hriat em ma chu ma chuan ke ni po a mangai tu ne kan in chala ni chuan nali suwa hi kan zong nei hi pe ve ila ngai tu tamila tiang chuan hei khovel in mangai na chuan ai English special de te kan nei thina kumalo tharanga February thalo ka Valentine's Day te lo thianga chu tengin birthday te lo le anniversary te thang thar du a pe chuan monthsary te ti le zela chu tiang chuan ni bi te kan nga em khovel noi na hian ngali swatan hian ni ser bi hi kan nei tam lo em ai kan ko thon ang te pe chuan Good Friday te Easter Sunday te le Christmas te ani maya chu bang chuan heng ni bi kan man bia te chuan lali suwa hi i boi pui em ila heng ni mai ne lo po hi kan phun zong po hi lali suwa chura du ma se har kan ti em ani chu bang chuan he lo pian ni Christmas kan man tu po hi ama boi pui na ni tan mang tlang ila ro thil dam ngai reng to lo turin kan thilung te po alama hong thawang u te kan ti ti pon kan an cha du a to na tan chuan min mangai tu hian kan zong kan mangai ve hi phul ani ti kan an ti ri du Johanna bung som hi pakhat chang som panga chang som pasaria khan iswale etara inrianga thua khan te kan huwa ta khan la li swa khan etara kha Simon Johanna fapa hengti ai hian ngi min mangai zo kem i khan boi ni ngam mi kha zo ta English Bible a chuan helai hian love ti ve kha an la li so trong kama le pitera chana ko hana hanga mi za Bible a hian a fian zo khel ome la li so khan mangai zo kem heng zong ai mangai zo kem ti kan pitera ka boi ni ngam mi kha zo ta kata khan pitera khan a chana chuan odal pa ta ngai na che ti sia ti khan a changa agrik trong te pon ti ve kham langila lali swana zo na min mangai zo kem ati akhan agape mangai na hi lali so khan amang ni nan soya chuta petera na chana khan filia mangai ni hi petera ka zon amang ta dai mai ni lali so khan agape zo chi ken petera ka chuan filia mangai na chau kha ape phalani ti te pon soi tai la apoi lo tura te ko ngai la ti chuan apoi thumna zon lali so khan Simon Johanna papa nangin ke mi ngai na emaron ti ve ta che mai lali so khan chuta che chuan Bible a pawh kan huwa Peter a pawh kha alungwai atiani Peter a pawh kha ama kha in hre chiang hi ni na hria ta chuta pawh chuan Peter a pawh khan lalpa en ki mi hria a ka ngai na che ti hria ala ti thau mai ani akape hmangai na khalali so hian a phuta chuta chuan hmangai na top chin nei lo impact na fam kim mihring te chuan atuma hian kan phak in kan zom kim kan nei thelo nga ti tur ani ma se chu le sona phut tlat chu ni box sia chu agape hmangai na chuan chan turte sim turte zirbel turte nun thak theng turte atam em chu wang chuan a har sa po kan ti tlang don em ma se chu la le chuan du chu ni ti kha hretlamila hretharila chu wang chuan la li chuan keima umreng ro u atia ke po nang mania ko rengang atia chu chuan tuna po hian lali suwa kan oma ama kan boi pui o hi atu don em ani min mangai tu iswa boi pui tu te chau hian van ram khi an chang dona
chu wang chuan ali suah hi voi pui tham ania hla kan hmuangin thi pui tham pawh ania tra pui tham pawh ania dam pui tham pawh ania nun pui tham ania hlim pui tham ania lali suah hi voi pui tham hi ani tak zeta chu wang chuan he Christmas pawh lali suah voi pui na kan hmangila ani tin in mangai zual deuh deuha chu tianga ama voi pui tur chuan in ba sei thar tur te pawh in kan hanin som duwa he Christmas lo thin dawna piang hian kan in ba sei na sa thei em em ani a che ve langa te van lele van la ber lo piang tur ne poka phu ngoi moi pawh hian ka hre thina in te kan han seya thil thar te kum danga chung kum te chu kan han pi vak lo mai thei zoka thil thar te kan leya chu tiang chuan ni voi ni phei chu do thlak zan in ba sei na tur tin voi lama te bazar pawh kan kal sup sup zan in thleng te pawh in tiang chuan kan le in ba sei bu ka ni tuna te pawh ei tur te pawh kan ba sei chhomi in ka hria a lalpiang lo lalpiang tur nuakin chu tiang chuan kan in ba sei ni mai ron chu a che vela kan in ba sei kara hian kan huwa ber hi kan huak sualang tia lo khop in ka hria a lali suak kha bethema ran in tlom taka apiang ni ti hi ri tharila chu wang chuan kan huwa na hmun te hi adikem ti pawh in chu in zot ila chu wang chuan kan in ba sei na hian kan in ba sei chan ber lo piang ber voi pu tur ber le ngai tur ber i suah hi thei hil lo ila hre thar fo ila chu wang chuan he Christmas hi ama kan voi puya ama kan hmangai na hun atan kan man theu thei turin du sama sama ber kan hlan du boka chu tiangin ke mani thewa nun thar kan nei tur te sim kan ngai na te dang chuan in en fe ila lali suah kan ta na ron pian hi lo thon liam tu mai lovin dun thar tianga ama pawh thar nei thu turin ama voi pui thar na ni tan en mang u in kan som do ni lalpan kan Thuchah te pawngin som sakro se yu chung try ang u odaka pathen tak ngai tu odaka nangma shroina in hei deli so Presbyterian Kohhran ten URLAWK mani kan hmang me kani nang na ipian cham phak lom turin kan bo sei me chan te lom tu kan hrin chi lalpa he ni hi nangma ne na kan man tla na nangma kan mu thar na ni che alo ni kan ta na infel mi tak hi hret thiama odaka nangma ngai le ta nangma boy puina mun ta na kan man chu thina turin i shroina i lom puina kan dile kan man sel tu ko ta kan la ni Yesus Kristus kan dile Amen. thu pui poi mo tak pathian mangai na athuk sia te ro pui zia te ti te mang te le nau sen i swam mok tu te ti chung sang in zan ina thu pui poi mo tak ngai nom tak toy fel si in kan ngai thla alom om le mai le tu na chuan in malzai tlangwal Malsawmchhunga Ralte kha kan som le anga kan share kan ron tum le anga engemaw har san na om pal chuan in heti lam dinglam panga chat box a khanin kan in share tir don le ole chin lama khan har sana engemaw om de uleka tuna chuan to lo tura ngai la Christian habu number som ku pakhat na zan thiang re ti kha kan sang nge san thiang re lai ta din em na lo theng ta sai de rong choi chu me
sai mỗi chuan Hallelujah gan lalpa Kristasu lalpa Kristasu. Thằng pha xóm Chhunga nó mê ai dần in chu tle min hun akal deuh to dần dang anga kan in khom angun un hun aya kan lo rei deuh hlek kan ni point kan in Hmeichhia manga ni som ni pali zan URLAWK zan te ani a hei program kan nei tam to lem lawa kan lo do sam don nia malzai kan ngai thale anga Kohhran Hmeichhia lama tangin pi Lalchhandami Pachuau tuna kan so me Asat themo Ralte mun tloma tika kan fagnan kan hansange amen zai moi tak tak kan ngai tha a pi Lalchhandami chunga lom thu kan soye ole tuna chuanin kan hun top lampang kan in kan zai ngai thak tu ta jinga ana nung ber a ro pui ber podi mai thei kan som to anga tuna Kohhran Pavalai Pawl te group zai Kohhran Pavalai zai Pawl te lo so mang u ole hei zena hian Kohhran Pavalai Pawl ten live nge ya han zai ve kan du em maya
amaro chu akhun tet lai de wangin life a han zai chu kan zuam tangang lowa amaro chu hemi Pawl hian video te pokaran siam vea chuan chu po chu camera video camera te kan nei thave si lawa mobile phone lak vel ania du thua sam vak lo mai thea amaro chu kan thei tok le kan thiam bang tok ka karin bua sai ani vea han ngai tha photila de chon kan hremek chu ngày ai thâu lệ chi em ngỡ em thương sông pha mất cha cần chi xin đi em thôi lệ san màu rót tiếng lên ngày lại đi xóa tu thế nan mô ô thì sẽ đi la Bethlehem tang quy Thằng linh đồ ma chân tâm tu biang chu Ana đi bên lom lâu ma sẽ la Dal ba cầm kinh lâu na Dal bê răng sẽ Em không kinh lai Ngâm tên lốp quân ta cầm hồ Kata suy lung ron quy te sông ca Thái ma yêu ta tô kỳ lệ thế lòng si lông Em love biang xoan thiên lai nêm rô Ô thiên sẽ đi la Bethlehem tam quy Răng nên tô ma san thăm Yang chu ana mi ten lom o ma se la lal ba kan tin lum ha lal ve ran se tin lom ai pa ran vu ni le hum te em tin bang mo ka ra al ne ro du te
Maselang lalpakan pinluma lalmerang se. Kohhran Pavalai Pawl te alom hle mai an ni khanin an hlasak tura an ruam man sa tak po satachia lawin an zai khom na te zinga video an ron tar lang ta zoka a thodan an ni hi a thodan chunglam pangin a thodan ang zela kal thin hi an ni alom hle mai Pavalai te Kohhran Pavalai Pawl te amu ta min chen tira hi kan hun top lam pang kan lo hnai to to nanga kan hlunga tan hianin hla kan thang dua ami an riang mo van mi halo piang ti kha kan sa anga kan zai shoi tu ten min shoi nga kan zawai in kan mic te kan lo off anga tin kan hun te min ti tom nan kan bial tu pastor malsom na min chin turin kan so manga kan import sai chungin hai zan in hun program nuam ta Kohhran hoten kan mang hawa KGP ten Kohhran committee in min pe se angin kan han shoi ni zan in a KGP san vô nei tu te zong zong kan solo tlangwa somchhunga ti lo kha chu Delhi Kohhran om to lo tur Mizoram la alamma izon na wang te le zir na wang te om to tur te kan ni veka KTP branch committee in min tu saka zan ina hun min pe lom thu kan soi boka tin Mizo kan zawai khari Mizoram lamatangin san vô te kan ron nei hei alim om dang dai khop maya tin alung len thak don boka hei kam hi khat lek du sakna ka han soi du sakna kha han du chu hei KTP te kan han dit ti khanin zirtur kha atam em thil tam tak khazira fellowship angarai tak local chin kha sinop taka kan kal kha alongai ta Presbyterian Kohhran kal phung dik taka kan han kal chho ta kha alim om mai ni lovin alo thamwan om em alo ni Kohhran ti hming kan han lam chho ve tareng me te kha kan nun min kai shwai tu poimo tak ani tharau lam cho kalak na le kan nun kong dika min kai shwai tu hi pathian in shwai zel sela DMPC thuang taka akal zel theina turin du sakna sang ber kan hlana pathian tharawin kai shwai zel ro se ti kha kan zawai IO in karon soi ani tuna chuanin ami an riang mo van mi ti lo piang ti kha kan lan nong tan hi lo sahawang
pathian thamun na rilru reng reng kriat sen lo khan in thin lung le ngai tu na te chu Krista Isu chuan ven sak cheu sela pale fa pale tharau tiang lim pathian engkim ti the thamun na te malsom